Le tunah mithi khua tih chungchang unaupan a hriatthiam thei hauh loh. Kan han sawi nawn leng a, a hmain fiah tawk takin Pastor Lalropuia pawn a rawn sawi tawh a, kei pawn a hma daihah khan ka sawi tawh a, mahse hei hi a ngaithla tha ve duh lo nge? Kan video hi lo en ve lo hian ama mum mum hian a rawn mum a, ama sawi sawi hian a rawn sawi mawp mawp em aw tih theih mai tur hian a ngai leh ngai hi a rawn sawi zung zung mai thin a. Hei tunah pawh kan tawpna mai tur emaw kan tih dawn tawh nain a rawn vawm thleng leh hman tawh a ni chuan hman hle mai. Eng pawh ni se ama tawng lo ngaithla teng aw. Sa an thih pawhin a thi ve lo. Ringlo thlarau chuan mithi khua an awm ngei a, Luka bung 16 ah a entirna kan hmu tawh a. Chiang takin tirhkohte thil tih bung hnih sarih ah ka thlarau mithi khua a i hnutchhiah lo vang a, i mi thianghlim tawih ral i phal hek lo vang. Pu Biakchhawna'n mithi khua ah a zuk kal tih hi Bible ah in hmuh theih chuan a ti a, Ka thlarau mitthi khua ah i hnutchhiah lo va, i mi thianghlim tawih ral i phal lo vang. Isua a sawina a ni a, Isua hi a thlarau mitthi khua ah a kal ngei a, hnutchhiahin a awm lo tih a sawi a. Bible ah a awm lo han ti vak vak ang chi kha chu Bible chik peih lo te bumna mai a ni. Umm kha kha a sawi dan chu a ni a. Mithi khua Isua hi thlarau a zuk kal a chanchin tha a hril tiang hian a bel lui fan fan a ni. Pathian thu hi a belh chhah thin a. Amaherawhchu chu thupuan bung 22 ah khanin Pathianin a thu belh chhah a phal lo a ni tih kan hmu a. Tu pawhin he hrilhlawkna lehkhabu thu hi a belh chhah chuan he lehkhabu a hremna ziak hi a chungah belh chhah a ni dawn a ti tawp mai a. Tin a lak bo chuan khawtiang lem a chan tur lak bo niang a ti bawk a. Chuvangin Pathian thu hi kan belh thei lo va, kan pai then thei bawk lo a ni tih hi a hriat a ngai a ni. Mahni rindan mil tir tum luatna avanga thlarau thi thei lo taksa ruang am nei kan nei hran pa e tih tih dik tum luat tukna atanga Pathian thu ni lo pui pui pawh pen luih tang tanga hi a hlauhawm dawn a ni tih hi lo hria se ka duh a ni. Mithi khua tih awmzia hi a hriat thiam a ngai a. Beginner atanga tanpui leh ang hi a ngai tlat mai thin hi a buaithlak lai a ni a. Hei hi tumahin hmusit tawngkam emaw deusawh tawngkamah min lo ngai lo ula ka duh a. Naupang chhiat te te zirpui ang tluka zirpui that leh hi a ngai tlat mai lai hi a mang an thlak lai kha a ni a. Pathian thu hi thlarau lam thil a ni a, a tawngkam hman te reng reng hi typical te a rawn hmang a, anti-type tih te, tin symbol tawngkam te, Vision te, tehkhin thu parable kan tih ang chi te a tam em em a. Mithi khua tia Mizo tawng Bible an lo dah pawh hi a sap tawng lamah te, a Hebrai lamah te chuan mithi khua tiin an dah lo. Amaherawh chu tawng kau chheh kan inhriat thiam tawn theihna tura kan tawng lettute hian an lo dah thin a ni a. Hei hi Pathian thu a thlarauna tak pawh a ni a, ropuina lai tak pawh a ni. Mizo tawng Bible-a mithi khua tia rawn lehlina hi Greek tawngin Hades tih a ni a. Pastor Lalropuia pawn fiah tawkin a sawi tawh a, kei pawn a hmain fiah tawkin chhanna ka pe tawh a, mahse kan chhanna te hi a ngaithla ve ngai lo nge? Ama tih dan ang te te hian Min rawn chhang ni mang chuang si lo hian a ngai ngai hi rawn vawrh chhuak leh mai thin a. Greek tawng, Old Testament hemi Septuagint an tih, LXX an tih hianin Hades tih hi za chuang zet a awm a ni. Chu chu Hebrai tawnga Sheol tih atanga lehlin a ni a. Hebrai tawnga Sheol tih chu sap tawngin Hell tiin vawi 31 zet hman a ni a. Hell tih chu hremhmun sawina tawngkam pakhat atan pawh hman a ni a. Heng Bible chang hrang hrangah hian hmuh theih a ni. Deuteronomy bung 32 chang 22 te, Samuela pahnih na bung 22 chang ruk te ka rawn chhiar chhuak vek hman dawn lo a, a ziak pawh ka rawn kap chhuak hman dawn lo a. Video ka rawn tarlang hman dawn lo a, Joba bung 11 chang riat tih te, bung 26 chang ruk te, Psalm 9 chang 17 a dang tam mai a, ka rawn sawi vek seng lo ka hun a hek dawn tlat. Seol hi khuar khurum, pit, tih nan vawi thum hman a ni ve bawk a. Number bung 60 chang 30 te leh thum thum, Jopa bung 17 chang 60 ah te. Tin, Seol tih veka chu thlan, grave, tih nan vawi 31 a hmang bawk a ni. Mithi te awmna hmun anga sawi a ni thin a. Chungte chu kan lo en chho zel dawn hei Bible mung leh chang tam tak ka rawn tar hman dawn lo. Vawi 31 a awm tih khan lo duh tawk mai langin Seol tih chu thlan tihna atan a hmang thin a nih chu. Psalm 60 chang 10 unau pana rawn tan chhan fo ka thlarau Seol hnenah i hnuchhiah dawn si lova i mi thianghlim hi tawihna hmuh i phal dawn hek lo tiin Psalm ziaktu hian thlarauin Pathian thlarau pawlna atangin he thu hi a lo sawi a ni. Chu tak mai chu tirhkoh Petera khan Pentecost ni thlarau thianghlim hriattin a hmangin tirhkoh te bung hnih chang 27 ah Isua Krista ruang chu thlanah a tawih ral dawn lo a ni tih sawina a nih thu atan a rawn hmang a. Thihna hne thlana ta thaw lehna thu sawina a nih thu chiang takin a rawn sawi fia. Chu chu sap tawngah chuan for you will not leave my soul in Sheol tih a ni a, nor will you allow your Holy One to see corruption tih a ni. He Sheol tih hi Greek tawngah chuan Hades tih a ni a, thenkhatin Hades tiin an lam, eng pawh ni se pronunciation chu kan tawng a nih chiah lo vangin kan lo lam pai deuh, a action a kha lo dik lo deuh pawh a ni thei e. A awmzia chu Hades tih chu hmuh theih loh hmun thim, unseen place of darkness, sawina a ni a. Chu chu thlan tihna tho chu ni. Hebrai tawnga Seol tih nen thu hmun a ni a, Krista chu Seol-ah a taksa, soul, a tih a kha, body a kha hnuchhiah a ni lo va. A ruak kan tih pneuma kha rawh chu a thih niin Pathian hnenah a kawl tir a. A taksa, body, a kha Seol a tih a thlan ah chuan hnuchhiah a ni lo, an phum a ni tiin a sawina a ni. New Testament ah hian hrem hmun, hell, tih tawngkam English ah sawina vawi 24 zinga vawi 11 zet kha Greek tawng Hades atanga lak a ni a, thlan tia lehlin a ni a, thenkhatah chuan thlan emaw thlan chhung awm dan sawi nan te a hmang bawk a ni. Korinthon khat bung 15 chang 55 khan aw thina khaw ngei tur chu awm tak, aw thlan khaw ngei hnehna chu a awm tak tih khan Seol ti chu thlan, grave, ti a lehlin a ni. O death, where is thy sting? O grave, where is thy victory? Ti in English ah khan New Testament ah a rawn dah kha pawh kha Seol Hebrai tawng chuan Seol tho kha nia, Greek tawngin Hades an tih tho kha ni. Chu wangin unau pain Seol ti hi thlan tina ni lo tia an sawi kuk kuk thin a hi chu a huai sen deuh. Chu wangin Seol ti chu thlan tina nia, chu chu hrem hmun ti te pawhin thlan hi sawi ani ve tho ani. Chu tawng kau che te khin thu tawng kam atan man ani fo thin. Bible tawng kam reng reng a hi kan hriat thiam angai thin ani. Deuteronomy bung 32 chang 22 ka thin ur a ala Seol mong kil lam akang tiin Mosian a soya chu chu mi zo tawng an dah dan ania. Sap tawngah chuan for a fire is kindled in mine anger and shall burn unto the lowest hell ti ania sap tawngin. Heta hell ti a hi hrem hmun tawngkam sawina tho kha ania. Lowest hell ti chu hrem hmun hniam ber emaw hnuai hnung ber ti te pawhin a sawi thei anga. Chu chu pit ti te pawn an lo letling ve a, he Seol hi vawi thum lai khuar khurum thuk lai ber sawi nan te pawh hman ania. He thu hi Mosian Israel te sualna awanga a thin urna hla thu poetry anga a phuah a cham chhuah kha ania. Keinin thlan sawina atana pial lei thu a riat kan han tiang deuh hi ania, poetry lamani. Thlan thim hun re leh hreawm ber mihringte tawpna hmun sawi nan Sheol leh Hell hi Bible a Pathian mite hian an lo hmang thin a. Psalm 86 chang 13 ah chuan, Ka chunga i ngil neihna chu a nasain ka nunna hi khuarkhurum hnuai hnung ber a tai chhan him si a, tiin lehlin a ni a. A dik hle a ni. Khuarkhurum tam tak awm mah se thlan hi khuarkhurum a zawnga rapthlak ber, hnuai hnung ber leh chimawm ber kan ti lo thei lovang a. Khuarkhurum tam tak zingah khan a rapthlak ber a nih avangin kan tawpna hmun a nih avang khan a hnuai hnung ber tiin an lo sawi thin a ni. Sap tawng Bible-ah chuan, For great is thy mercy toward me, and thou hast delivered my soul from the lowest hell tih a ni a. English khanin kha kha Sheol tih tho kha a ni a. Helai thu lo chhuahna chhan leh awmze dik tak chu he Psalm ziaktu hian thlana phum a nih mai lohna tura a nunna thihna laka chhanhim a nih thu fakna hlaiin a chham chhuak a ni. Hengte hi kan hriatthiam a tha thlarau mite chuan helaiah pawh hian Sheol emaw Hell emaw chu thlan sawina atan hman a ni tih a chiang hle a ni. Tin, Isai bunga chang 14-ah, Chuvangin Sheol chuan a duhna chu lo ti zau va, a ka chu teh rual loh khawpin a ang ta a. Tichuan an ropuina te, an mipui te, an ropui bung bungna te, an zinga lawm taka awm te nen chuan an lut thla ta duah duah a, tiin a lo sawi a ni. Heng te pawh hi thlarau lam tawng a tawng a ni a, Bible tawngkam. Sheol-ah mi tam tak lut thla nguah nguah anga an sawi kha, thlanah kha Israel fate Pathian thuawi lo mi tam tak thlalera a tihhlum te an phum hum hum chungchang a rawn sawina kha a ni a. Hetah pawh hian Sheol tih chu thlana a hlawp hlawpa an phum hum hum lai sawina kha a ni. Chu chu Israel te ram tiam pana an kal lai Lalpa laka an hel thin avanga Lalpa thinrimin thlalera tihhlum teuh teuh te thu sawina bawk kha a ni a. Mi tam tak thi te thlana phum an nih thu sawina a ni. Seol a lut duah duah tih chu thlana phum teuh teuh sawina a ni ringawt mai a ni. Chung te chu Thil harsa pawh ni lo a, thlarau lam mit tih var tawh tan chuanin a zu hriat thiam theih em em mai a ni. Thlarau thi thei lo anga zu kal nguah nguah anga va mit thla kut ke nei ruang am neia thlana lut duah duah anga va mit thla zel leh va suang tuah zel a kha a fel lo a dik lo a ni. Chutiang bawkin Zoba bung 14 chang 13 14 ah Seol ah chuan mi thuk ru teh la, I thin ur reh hma chu mi thuk ru teh la, hun bik mi ruat sakin mi hre reng teh la aw, a ti Pathian mi fel Zopa hian. Unaupa ngaihdan anga Seol hi hrem hmun tak tak, misual thi te kalna hmun bik, Hreawm taka an lo awmna mei alh hmun a lo nih si chuan Zopa hian chutiang mei alh hmun chu hahchawlh nan a dil lul lovang. Heng te hi hrethiam se ka va han duh tak em unaupa hi. Unautu heng hi kan hriatthiam a ngai. Seol-ah hian mi thurku teh la, i thin ur reh hma chu hun bik ruatsakin mi hre reng teh la aw a han tih hian Zopa hian tuna a nun hrehawm tak mai Setana-na a kut thak hnawih nana a rawn hman luchhip atanga keler thlenga pan chhia a vei tirna a mang ang rum khan aw han thi rih mai ila thlanah hian han chawl hahdam veng veng mai ila na hre loin engmah hre lo hian i thin ur a reh hma chu i lo kal leh ni thlen hma chu tih nan a hmang mai a ni zawk a ni. Mi a thih chuan a nung leh angem ni ka hun ruat chhung hian ka nghak ang, ka chhuahna hun a thlen thlengin tiin Sheol-ah khan thlanah khan lo mu mai sela engmah na hre lovin chu hun ruat a thlen huna thlan ata a chhuah leh hun a thlen hma loh chuan Pathian chu ka nghak mai tur tiin a lungngaihna inthlamuanna atan a chham chhuak a ni tih kan hriat a tha a ni. Sap tawngah chuan, O that thou wouldest hide me in the grave tih a ni a. Thlanah chuan mi thuk ru teh la aw tihna a ni. Grave chu thlan a ni. Hades chu Sheol, thlan, sawina a nih chu a chiang khawp mai. He thu hi hreawm tuar zawp a mang ang au aw a ni a. Hetia lu atanga keler thleng a dam lai reng reng awm lo a na tuar a rum rum reng mai ni ai chuan thi siai siai mai zawk ila thlanah mi han phum mai zawk sela Thlanah chuan han hah chawl ila, thawh lehna ni thlen hma chuan thlanah hian engmah hre loin han chawl hahdam siai siai ila aw, a ti na a ni. Chu chu a sawi tum chu a ni a, chuvangin Seol tih hi thlan tihna atana hman a ni a. Sawi leh sawi hnu, unaupain Seol chu misual thlarau thi te na tak tuara an awmna, mi hausa thlarau Seol-ah thlanah Mithi khua mei ala na tak tuar a awmna hmun tiin a sawi a. Mahse Pathian mi tha, mi tha famkim zawpa chuan chawlh hahdam nan a it tlat na hmun chu Seol hi ni tlat si. Unaupa Seol sawi leh Zawpa Seol sawi hi a inang lo tlat thin hi a mang an thlak a ni. Hei hian thlarau lam mit Varna a la chang lo a ni tih a ti chiang hle thin a ni. Isai bung 38 chang 78 ah, Thlan hian a fak thei si lo che, thihna hian a chawimawi thei hek lo che, khuar khuruma chhukte chuan i thu tak chu an beisei thei lo va ni, tiin a lo sawi a. Chuti ni laiin Lal Isua chu mithi khua a zuk kal a, chanchin tha a hril, a ti a. Khuar khurum Seol, Hades, a chhuk ten thu tak an beisei theih tawh loh si chuan engati nge chanchin tha chu A hrilh ang le aw. Heng te hi ngaihtuah tel a va tha em. Khuar khuruma chhuk te ni thu tak an beisei thei lo, a ti. Chuvan Hades awmzia hi hmuh theih loh hmun thim, unseen place of darkness, tihna a ni a. Hmun thim, thlan thim leh khuar khurum mithi te an dahna hmuh theih loh hmun sawina a ni. Vawikhat mah tuna mei ala kan rengna leh hreawm tawrh rengna hmun, tawrh tlawk tlawkna hmun anga sawina a awm lo a ni. Mithi khua tih te pawhin an sawi mai thin. Mathai bung 11 chang 23 te, bung 60 chang 80 te, Luka bung 10 chang 15 te leh bung 60 chang 23, Tirhkohte bung 2 chang 27, Thum khat, Korin thawn khat bung 15 chang 55, Thupuan bung khat chang 18 bung ruk chang riat bung 20 chang 13 14 khangah te khan thlan sawi nan a hmang a. Misual leh mitha thi te an kal vekna hmun ang khat an awm khawm vekna hmun niin sawi a ni a, chu chu thlan tihna mai a ni. New Testament ah hian hrem hmun, hell, sawina vawi 24 ah Vawi 11 kha Greek tawng Hades tih atanga lak a ni kan tih kha thlan tia lehlin a ni thin. Le Korin thawn khat bung 15 chang 55 kha chhiar nawn leh ta ila, Aw thihna khawngaih tur chu a awm tak, aw thlan, khawiah nge i hnehna chu awm tak? tiin Hades, Sheol, chu thlan tiin Paula pawh hian a rawn hmang a ni. O death where is thy sting, O grave where is thy victory? tih a ni. Thlan sawina mai a ni, mithi khua tia lehlin vanga mithi te nung huai huai khua din anga la ngaih tlat mai a kha thlarau lam tawngkam hriat thiam loh vang mai a ni tih hi kan hriat a va tha em. Chuvangin tawngkau chheh kan hman a hi kan man thiam a ngai Bible tawngkau chheh hi. Mithi te phumna hmun thlan tihna tawngkau chheh pakhat ve mai a ni. Kan sawi tak ang khan Mizo tawnga mithi khua tih an lo lehlin hi Hebrai tawngin Sheol tih kha a nia, Greek tawngin Hades. Mi zawng zawng misual leh mi tha ang khat an kalna a ni tih hi sawi nawn ka va duh em. Genesis bung 37 chang 35 lo en ta ila. Jakob-a chungchangah khan tin a fapa te zawng zawng leh a fanu te zawng zawng chu amah thlamuan turin an tho va ni. Mahsela ni chuan thlamuan a duh lo va, Lusun chungin thlanah ka fapa hnenah chuan ka liam dawn e, a ti. A sap tawngah, I go down to the grave to my son, thlan a ti a kha Hebrai tawngah khan han en ta ila, Seol tih a lo ni a, Greek tawngin va en la, Hades a lo ti leh mai. Thu thu hmun vek a ni, unaupa. I shall go down to Sheol to my son mourning a ti. Lungngai chungin Sheol-ah thlanah ka liam dawn a ni a ti a nih chu, Revised Standard-ah. Tin, New King James Version-ah khan, For I shall go down into the grave to my son in mourning. Thlana lungngai chungin ka fapa hnenah ka kal ve dawn a tihna a ni. King James Version-ah khan For I will go down into the grave unto my son mourning a ti ve leh a. Chuvangin a inang thlap thlap a ni, unaupa. Thiante u, hei kan hriat chian a ngai. Heng thuai hian pawl beng emaw, rilru leh tute emaw inngaihtuah leh inhuat a ngai lo. Pathian thu a ni tawp mai. Sheol, Greek tawnga Hades, New Testament-a mithi khua tia lehlin thin, thlan, mi zawng zawng leh mi fel lo te, mi tha te ang khatan kalna hmun tih hi a chiang a ni. Psalm pakua chang 70. Mi suaksual chu ama kut chhuak ngeiah chuan a awk thin a, mi suaksual te chu Sheol-ah an kir leh ang, a ti. Jopa khan Sheol kha hahchawlh nan a dil, hahdam nan a dil, thawhlehna zing thlen hma chu Sheol-a hahchawlh kha a duh thu a chham chhuak a nih kha. Tah tho khan misual thi te pawh an kal ve dawn, an hahchawl ve dawn tho. Kaihthawh leh na ni thlen hma chu Sam paruk changa a thih hnu chuan nangmah ria reng nawm si lo a, Seol-ah tuin nge lawmthu hrilh dawn che? a ti. Kha kha Hades chu a ni, Greek tawngin thlan sawina tho a ni. New Testament-a mithi khua sawina te nichinah khan bung leh chang ka rawn sawi zung zung tawh nain a then then han chhiar chhuak thuak thuak ila. Mathai bung 11 chang 23-ah Tin, nang Kapernaum van thlengin chawimawi ni dawn em ni? Mithi khaw thlengin i zuk kal dawn asin. Nangmah thil mak tih te kha Sodom khua tih ni sela tun thlengin a la awm reng ang, an ti a. Kapernaum khua Isua Kristana a rawngbawlna khua, a thil mak tihna khua. Mahse, khami hmu reng si sim duh lo te a tawngkhumna a ni a. Mithi khawthlengin i zuk kal dawn an ti a hi. Luka bung sawm chang 15 ah pawh khan, Tin nang Kapernaum van thlengin chawimawi i ni dawn em ni? Mithi khawthleng an am thlak asin i nih dawn, a ti a. Chuvang chuan a awmzia chu Isua leh a rawngbawlna thil tih mak te hmu vek si a, Isua an hnar avang khan, Isua rilru na khan In la boral vek dawn, thlanah te in la liam vek dawn, chatuan in la boral dawn a nih hi male, a ti duhna a ni. A sap tawngah chuan, NU Kapernaum, who are exalted to heaven, will be brought down to Hades, a ti a ni. Chuvang chuan, Aw Kapernaum, van thlenga chawimawi i ni dawn em? Hremhmun thlenga paithlak i ni dawn, a tihna a nih chu, Sheol-ah. Mithi khua thlanah i la liam ve dawn tiin a mihring te kha va sawi ni. Mathai bung 60 chang 60 ah tin nang Peter a i ni tih ka hrilh bawk a che. He lungpui chungah hian ka kohhran ho ka rem chho vang a. Mithi khaw kul kawngkhar te chuan chu chuan ngam lo vang a lo ti leh a. Helaia mithi khaw kul kawngkhar an ti hi the gates of hell, hremhmun kawngkhar tih te pawhin thenkhatah dah a ni a. Luka bung 60 chang 23 ah Lazar leh mi hausa te khin thu mithi khua Hell Hades ah chuan na tak tuar reng reng in a awm a, vanvada ka hla tak ah Abraham a ang chhunga Lazar awm nen a hmu ta a, tin a au a ka pa Abraham mi khawngaih la Lazar ka han tir rawh, a kut zung hmawr tuiah chiah sela ka lei tih daihna turin he mei alah hian ka na em em a ni a ti a tih thu kan hmu leh a. He lai thu atang hian mithi khua chu mei alin a kan rengna hmun ni awm a ngaih theihin sawi a ni ve thung a ni. Mi hausa pa hian he mei alai hian ka na em em a ti tlat mai. Heng te khin thu te hi unau pa hian a taka a ngai tlat mai, a taka a ngai reng a nih si chuan mei alin mithi khua awm te chu a hliau char char dawn a ni a, hahchawlhna tur reng reng a awm dawn lo a. Chutiangah chuan mithi ten la nung reng lo ni ta sen thlarau kha ruang am nei kha. Mei a la hliau reng chungah chuan engtin nge Isua'n Pathian thu zuk hrilh thei ang le? An zuang chawrh rem, an zuang zawk zawk reng emaw, na tuar khan an vial ngawlh ngawlh reng a ni. Engtin nge thu an ngaihthlak thei ang? A ngial nganin han ngaihtuah pui ta ila, thil awm ang lo lutuk a ni, unaupa ngaihdana hi. Chuvangin han rinpui theih chi hi ni lo. A tanfung lawk tak pakhat a rawn hman thiam em em. A bel na hriat si lo, a bel dik si lo a chu. Tirhkoh te bung hnih chang 27, Sam 60 chang 10 a Sam ziaktuin a lo sawi a kha a rawn lak chhuah hi. Ka thlarau Seol hnenah i hnutchhiah lo vang a, a ti a kha. Mizo tawng Bible-ah chuan, Ka thlarau mithi khuaah i hnutchhiah lo vang a, i mi thianghlim tawih ral i phal hek lo vang, tiin Doctor Luka hian a lo ziak a ni. Thlarau pawl naiin, Hei hi mithi khuaah i hnutchhiah hek lo vang, a tih taka kha Greek tawngah khan engmaw hman, Hades, a ni. Sap tawng chuan Hell tiin a hmang a. Chuan Psalm 60 a ka thlarau Seol hnenah i hnutchhiah dawn si lo i mi thianghlim tawina hmuh i phal dawn hek lo tia Psalm ziaktuin a lo sawi chat kha a ni a. Chu chu Petera hian Lal Isua Krista thlana an phum a taksa tawih ral lo tur thu sawina a ni. Thlarau tawih ral lo tiin Mizo tawngin a dah a, soul tawih ral lo tihna a ni. Khata soul khan Isua taksa a kawk daih zu nia. Nunna thaw thlarau a kha chu a thih niin Isua'n ka pai kutah ka thlarau ka kawl tir e ti a. Thlarau, spirit, a kha thlanah phum theih a ni lo. Thlan, Seol-a an phum a kha chu Isua taksa ruang kha a ni, a thi tawh taksa kha a ni an phum ni. Chu chu soul tiin a sawi a ni. Sap thung a lo en teh ang, New King James Version-ah, For you will not leave my soul in Hades tih a ni. Nor will you allow your Holy One to see corruption. Chuvain thlan Seol-a an phum a kha chu Isua thlarau a ni lo. NIV lo en ta ila, Because you will not abandon me to the grave, nor will you let your Holy One see decay, a ti ve a, helai version ah hian. Thlanah mi hnutchhiah dawn si lova, i mi thianghlim i tawih ral tir hek lovang. I mi thianghlim tawihna hmuh i phal hek lovang emaw? Thlanah mi hnutchhiah dawn si lova, You will not abandon me to the grave tih a ni, English ah hian, NIV ah hian. Chuvangin Isua an phumna kha Sheol tia lam a ni a, chu chu thlan lungker kuakah, Josepha thlan thar lungker kuakah an zalh a ti a nih kha, tu mala zalhna ngai lo a, kha kha Sheol tiin a ko tlat a nih chu. Chuvain unaupa ngaihdan anga khuar khurum thuk tak khutah mawng nei lo han tih kher kha a ni lem lo. Tawngkau cheh a nia sawi dan hrang hrang an nei mai a ni zawk a ni. Chuvain khalai lungker kuak pawnlang te pawh kha Seol mawngkil thlan thim thuk tak tia sawi a ni tho tho a nih chu. Kha kha Isua thlarau kha thlanah an phum reng reng lo a. Helaia my soul an tih hian a kawh a chu Isua taksa a kawk daih a ni khatah kha chuan. Ka taksa hi mithi khuaah thlanah tawih ral i phal lo ang tihna daih a ni. Soul kha khatah khan thlarau tiin an lo let ling hian unaupa rilru a ti buai thin. Mahse, A thu tum leh sawifiah tum va enin buai tur a awm chuang reng reng lo a ni. Tah chuan mithi ruang chu sawl an ti ang maw? tiin zawhna in rawn nei ngei dawnin ka ring a. Ni e, Bible hi zirchian a lo tha khawp mai a. Ka thusawi hmasa zawk video hmasa ah khan Ka nauten an lo cut tel pala sei lutuk a tul chen chen lo tiin a video siamtu ten an lo cut a, nimina an han upload kan en khan e khai hei in lo cut a nih hi mawle va pawi ve ka tia pawi lo pawi lo an ti mai a, ka sawi fiahna kha a kim chang loin an lo upload pala engpawh ni se tunah ka rawn sawi nawn leh dawn a. Living soul Chu kan sawi zing tawh han sawi nawn leh ta tho tho ila kan thu fiah nan vaivut ruang am leh nunna thaw nisama ruak tih an koh te kha a han in fin chiah khan living soul a lo awm chiah kan ti ta anih kha minung amaherawhchu kha nunna thaw leh. hlum a siam ruang am taksa lo in then leh khan thi kan lo ti ta. Kha nun na thaw kha a hran pain soul tin an ko kan hre ngai lo a. Tin lei vai vut ruang am ringawt a kha ti nun ani ma khan nun na thaw pek ani ma khan soul tin ala lam lo bawk ani. Chu chuan soul ti chu mi hring pum pui soina kha lo ni ta. Pentecost ni mi sang thum baptism chang te pawh kha soul 3000 souls ti ania. Chu wang chun soul ti kha mi mi hring soinan man ania. Taksa nei ho soina alo ni ta ni. Minung taksa nei. Amai ro chu mi alo thi to hnuwa pawh khan an taksa akha soul ti khan ala soi ve fo tlat si ani. Chu chu ni mina ka video ma sa zo ka khan an lo kat zinga alo tela apoi viawa ma se tu na karon soi fia le duwa. Leviticus bung som pakwa chang som ni pariat ilo enteng. Mithi wangin in taksa in zai tur ni lo. In in titial tur ni hek lo ke hilal pa chu ka ni ati. Khata mithi ti kha Hebrai tong a chuan nefesh ti tho kha ni. Man become a living soul ti taka kha Hebrai tong in nefesh ti ani thowa. Amaro chu kha mi hring kha an lo thi to nuwa khan an taksa ruang la phum lo kha nefesh ati ve tlat. Chu chu sap tong chuan soul ti in nefesh chu ko ani thina da ani thina. A sap tong in you shall not make any cuttings in your flesh for the dead, nor tattoo any marks on you. I am the Lord ti ania. Chu wang chuan mithi ti nan khan dead body a kha nefesh soul ala ti ve tho ani chu. Leviticus bung sam ni pakhat chang khata tin lalpan Mosian hne na Arona fa papui thiam te chu biala an hne na an chi pui te zinga mithi awangin tu ma anin ti bol ho tur ani lo ti a kha. And the Lord said to Moses, speak to the priests, the sons of Aaron, and say to them, none shall defile himself for the dead among his people. Ati, none shall defile himself for the dead. Khata dead ti tak mai kha brai tong chuan nefesh aron ti zel mai. Chang som pakhat na mithi ruang om na chuan alu tur ani lova. Anu emo pa emo wangin in ti bor bang tur ni hek lo atia. Nor shall he go near any dead body. Tia kha Hebrai chuang chuan mut nefesh atia ni. Mithi ruang soina kha nefesh alamang char char. Chu chu sap tong chuan soul tia ni. Tlat mai na Leviticus bung som ni pali chang lia. Tin tu po mithi ti bol lo emo chi chuaka emo khoya piang te atia khan nefesh ron mang le tho soul ti nak tho kha ani. Atam em em kha kha chiar sen mai ani lawanga tun tu mai hian ka hun la hek do na pani kha chau han chiar le ta ilangin Numbers bunga chang ni Israel tha te chu an riam huna ta phar zong zong le thipu zong zong le mithi awanga bol lo piang te chu ti chuak vek turin thu pero tia kha. Command the people of Israel that they put out of the camp every leper and everyone having a discharge and everyone that is unclean through contact with the dead. Ati khata dead mithi kha I have right ami chu nefesh ti zel ani. Nefesh ti chu Greek tong chuan sukhe ani. Sukhe chu sap tong chuan soul ani le mai. Chu wa mithi te po kha sukhe ti na la lam tlat thin ani. Soul ti in number bung ruk chang ruka lalpa ta na ain ti ran chung jong chuan mithi ruang a nai tur ani lo ti po kha. All the days that he separates himself to the Lord, he shall not go near a dead body atia. Nefesh mang vek mai ni ta khan. Atam em mai ka huna e hek dona wangin kakal thuak thuak mai anga. Chu wang chuanin heng zong zong ai hian chang tam tak ala oma. Dead body kha nefesh soul tiin a la ko tho thin a ni. Chuti nih chuan ka thlarau Seol hnenah i hnutchhiah dawn si lo va, a ti a kha. Soul tih a nih tlat avang khan Seol a tawih ral thei a kha chu thlarau a ni lo a, body a ni thin. Mihring taksa te pawh Seol ah an tawih ral thin thlanah. Lal Isua kha Seol ah tawih ve lo turin kaihthawh a ni tlat. Chu an kaihthawh chu a taksa, body, kha a ni a, chu chu Hebrai tawngin nephesh, Greek tawngin sukhe an la ti ve tlat a nih chu. Chuvang my soul tih tak laia kha kan hriat chian a tha khawp mai tih hi unaupa hian lo hria sela. Chuvang Lal Isua Krista kha a taksa kha mithi khua ah a kal a ni. Chu chu mithi khua chu khawi maw? Josefa thlan lungker kuak kha mithi khua a ni tlat. Chu chu Bible tawng kau chheh a ni. Kan tawng pawh hnial ngawt thei lo. Keinin khawi maw lai lei hnuaiah khutah mithi zawng zawng nungdama an lo la awm sup sup na a ni thei lo. Chutiang kawh tir tur a ni lo. Nung reng reng hi mithi an ti ngai lo. Thi ah nung a awm tawh lo. Thlarau nung an la awm a nih chuan an thi lo tihna a ni. Chuvangin heng Bible zirtirna te hnial luih ngar ngar mai hi hetiang hnial thiamna hi thlarau dik a ni thei lovang. Ramhuai thlarau tih loh chu a setan tlat, mithi te nung a sawi tlat mai laia hi inthi anga te thi teh sue tia kha Setana tawngkam a ni unaute u, bumin awm lovang u. Le thupuan bung khat chang 18, Mi nunga chu ka ni, ka lo thi a, nimahsela ngai teh kumkhua tan ka nung leh ta a ni. Thihna leh mithikhaw chahbi te chu ka nei bawk a. Hei hian enge entir, enge sawi? Thihna leh thlan thim chunga thu neitu a nih zia. Mi thianghlim te pawh thlan atangin a la kai tho thei a ni tih kha a rawn inpuang a ni, a thawh leh hnu khan. Ka lo thi a, titu kha Isua a nia. Ka nung leh ta titu kha amah tho. A thi a ngei kha a nung leh. Chu chu kan sawi zing tawh. Mihring hi kan thi anga, a thi a ngei hi kan nung leh dawn. Thi lo nung tlawn kaihthawh hi Bible-ah vawi khat mah ziak ve lo, unaupa thusawi hi. An thinin an thlarau vanah kal nghal a, chu chu a lo kal leh hunah a rawn hruai thlak tur te chu nia, nungdama awmte ai hian an tho hmasa zawk dawn an ti vel a. Thlarau thi thei lo vana kal tawh chu khawi tangin maw an thawh ang? Amah leh amah a inzawt a, khawi tang nge an thawh ang? Thlan atangin a ti kher lo a ti a. Thlan atang an thawh si loh chuan khawi atang chuan nge an thawh leh tawh chuan ang? Thawhna tur hmun kha a awm lo reng reng. An nung sa daih tawh a ni. Bible in a mithi thawh lehna a sawi hi chu thlana mite an ni tlat, thlana awm te an ni. Thlarau hi thlana an awm lo a ti bawk si a, thlana awm lo chu engtin nge thlan atangin a thawh thei ang? Thlana an zu lut leh dawn em mi? An thlarau chu Isua lo kal ni khan unaupa i thurin hi a ching chi vet lutuk a, a inkalh nasa lutuk i thusawi leh i thusawi inngaitlawm mai la, kan thusawi hi min thlir tu an tam a nia, nang leh kei anga mawl ve lo, a ve lo, mi fing fel tak tak Pathian thu hre tak tak keini aia let sawm a hria hian min en thup a ni ka tih kha. Thupuan bungruk chang riat. Tichuan ka han en a tin ngai teh sakawr dang ka hmu a, a chunga chuang hming chu thihna a ni a, tin mithi khua an a rawn zui a tih thu hi a buai phah leh tlat. Heng Pathian thu tawngkam thlarau lam tawng te hi a man lo tlat zel a. Tih literal a tum leh lutuk thin a, A ngial ang ngan te hi an sawi rau leh vak a spiritualize chiam thin a, a thlarau lam thil te hi a ti literal leh a, a ngial ngan a bel hi tum leh thin a, hei hi a buaithlakna lai tak a ni a. He thupuan bungruk chang riata sakawr dang chunga chuang thihna a hming mithi khua an a rawn zui tih tawngkam te hi thlarau lam tawng a nia. Tehkhin thu tawngkam a nia, symbolic tawngkam a nia, typical tawngkam a nia, heng te hriat thiam a ngai. Hei hi chhinchhiahna palina a phelh huna mi thil thleng kha a ni a. AD 138 leh 1170 inkara thil thleng thihna rapthlak tak tak thleng chanchin inlarna zawnana a hmuh kha a ni a. Chu chu a kohhran pasarih zawngah kha chuan Thuatira kohhran hun chiah kha a ni. Sakawr dang tih hianin hlauhna leh thlaphanna dang hian thlaphanna hlauhna a entir a. A chunga chuang hming thihna tih hianin a hnathawh tihhlum chungchang a kawk a. Chu chu mithi khua an a rawn zui tih chu Thihna a lo awm ve leh a, a dawt leh chiah chu thlan sawina a ni. Mi an thih reng rengin a next step chu a kalkawng leh a dawttu chiah chu thlan inphumna kha a ni. Chuvangin khati lai Thuatira Kohhran hun chhung, thlarau lam Thuatira Kohhran hun chhunga kha Pope thuneihna vawr tawp hun lai, historian ten Dark Ages, hun thim lai an vuah kha a ni a. Pope rorelna dik loin Kristian pawi sawi lo te vai bel chhe nga zet a thah hun lai chanchin kha a ni a. Thlanah mi tam tak an phum teuh teuh mai ni khati lai khan thihna dawta thil lo thleng chu thlan a ni lo thei lo. Chu chu thihna kha mithi khuan a zui tih awmzia chu a ni, Sheol in a zui. Chu chu mithi khuain a rawn zui awmzia chu a ni, unau pan a man tlat lo. Helaiah hian AD 538 atanga 1798 chhunga Kristian pawisawi lo te, Pope rorelna dik lo leh power hman sualna avanga thi te kha mi vai bel chhenga chuang an ni tih historian ten an lo record hi vawi thlengin chhiar theih a ni a. HG Guinness, The Approaching End of the Age phek 22 ah Guinness-a khan ti hian a lo ziak a ni. Mihring pawl ding tawh zingah Roman Catholic ho anga pawisawi lo thisen chhuah nasa an awm lo, a ti a. Hei hi William EH Lucky, historian ropui lutuk maiin a lo ziak a ni a. Albert Barnes-a pawh khan AD 140 leh 1180 chhung ringawt pawh khan Waldenses leh Albigenses ho kha nuai khat an that hman a ti a ni. Tin, hei kan hmuh ang hian a lemah te, meiah ten hal a, sakei ten seh tir a, cross ah ten kheng bet a. Rev. Sai Ai Thanga, tunah hian fam min lo chansan ta a niin ka hria, ka sawi sual loh chuan Church history a ziak a ngaihnawm khawp mai a. Khati laia Kristian an tih hlum te kha Kristian hmasa, hmasang Kristian te ai khan an tuar nasa zawk a ni ti Roman Catholic Pope ina Kristian a tih hlum lai khan. Khati lai chanchin sawina kha a ni a. Chuvangin Roma Pope te hian anmahni ngei emaw midang hmangin emaw Roman milem biakna pawl zawm ve duh lo. Bible hi Pathian thu ni a ti a vuan tlattu mipa leh hmeichhia makta duai 50 vel zet an rinna avangin an ti lum a, an martar tir tiin historian HG Gaines The Approaching End of the Age tia khanin Gaines-a khan a lo ziak a phek zan hi 12 na. Khati lai chhinchhiahna palina phelh hun kha nia kha lai tak kha. Chuvang chuan mi khan thi nasa em em mai a, kha mi thi nasa tak mai vai bel chhe tel te kha engin nge lo zui thlan a ni ta nih chu. Kha mi sawina kha a ni. Kha kha thlan ah an phum sup sup mai. Khati laia sakawr dang chunga chuang kha thihna tiin an vuah tawp. Chu chu Pope thuneihna power hman sualna lai hun sawina kha a ni. Hei hi Protestant lo chhuahna chhan tak zet pawh kha a ni unaute u, i theihnghilh lovang u. Kan historian te hian an lo record chiang em ai. Le dawt lehah chuan thupuan bung 20 chang 13 14, Tuifinriat chuan a chhunga mithiamte chu chhuah tir a, thihna leh mithi khua chuan an chhunga mithiamte chu an chhuah tir bawk a. Tin mitin an thil tiang zel rel sak in a awm ta a, a ti a. Hetah hian Mithi khua a tih hi thlan sawina tho kha a ni. Tuifinriate thi tawh te pawn a rawn chhuah tir a, khawmuala thlan an phum thi tawh zawng zawng te pawn a rawn chhuah tir a. Chu chu kum sang rorel zawha misual zawng zawng thlan atanga lo tho leh tur te sawina a ni. Past tense angin thil thleng tawh angin sawi hmiah. hmiah mah seng inlarna a nih avangin thil la thleng lo kha thil thleng tawh angin a hmu mai a, chu chu thil thleng tur tho a ni a. Tuifinriate thi te pawh an thihna hmun ata an lo chhuak a ni. Chuvang chuan chang sawmpalina thihna leh mithi khua chu meidil ah an paih a, chu chu thihhnihna chu a ni, meidil chu a ti a. Kha thihna leh mithi khua tih kha thuthu hmun reng a ni a, chu chu thlan he khawvela misual te pawh mi tha te pawh kan inphumna hmun rapthlak tak mai hi chatuan hrem hmunin a la kang ral dawn. He lei leh a chhunga hnathawh awm te hi a kang ral vek dawn a ti Petera bung thum chang sawm pakhatah khan. Chuvang chuan helaia mithi tho leh thlan mithi khuain a rawn paih chhuah zawng zawng te kha thlarauin a ni lo. An taksa kha a rawn tho leh vek dawn misual thi te pawh kha. Kha kha rorelna hmaah koh luih an ni dawn. Mi zawng zawng hmaah pindan chhungrila beng bul an sawi te kha Kha rorelna hman din lai khan mi zawng zawng hma a hmuh tir leh vek dawn an film kha a rawn chhuah sak dawn tihna a nih chu. Chuvangin thim a thil thu ruk kha engah a rawn phawrh chhuah sak hun chu he thihna leh mithi khua zawng zawngin an chhunga mithi awm zawng zawng an chhuah tir hun kha a ni ta a ni. Thlan atanga an chhuah hun kha a ni. Hei hi kum sang rorel zawh a thil thleng kha a nih chu. Kha kha tawpa tawpah Khang misual thi zawng zawng te leh an phumna thlan chawp leilung chawp khan tui finriat he khawvela sual in a tihchhiat sual sul hnu kawltu chawp hian a kang ral vek dawn a ni. Chutah lei thar leh van thar a rawn siam dawn a, lei hmasa leh van hmasa chu boral dawn a, tui finriat pawh kha awm tawh dawn lo a nih chu. Tuifinriat thar a la siam dawn a ni ngei ang. Tuifinriat hlui chu awm dawn tawh lo a ni. Ti a ni. Chuvangin thihna leh thlan chawpin chatuan meidilah halral a nih tur thu sawina a ni a. Mithi khua han tih vanga mithi te la thi lo a, a nung chunga lo la awm sup sup anga rinna hi naupang chhe thinlung putna a ni. Pathian thu thlarau lam mit men lohna avang chauh a thilawm a ni. Piangthar ik tan chuan hei hi hriatthiam a har lo. Chuvangin, tirhkohte thil tia a tan fung bawp lawk, a tan bel hluauna chang 27 in ami ka thlarau mithi khuai hnutchhia lo ang a ti a kha. Chang 30 pakhatah Peteran fiah deuhin a rawn hrilh fiah a, inchhiar teng aw. Tichuan chung chu a lo hriat lawk reng avangin Krista thawh leh tur thu a sawi a ni. Mithi khua Hades-ah khan hnutchhiain a awm hek lo, a ruang pawh a tawih hek lo a ti a kha. Kha tak mai a kha dead body, nefesh, sukhe chu a ni. A tawih lo a ti a kha chu a ruang a kha a ni. Thaw hi tawih thei em mi unaupa? Nunna thlarau thaw ruak pneuma kha a tawih thei i tia mi? A tawih lo a tih zawk a chu a taksa khan a rawn sawi chu ni, a tawih lo a tih taka kha chu a ruang pawh a tawih hek lo. Chuvangin khata Saul a khan Isua taksa body thlan chhunga an zalh kha a entir kha lai ker ker kha chuan amaherawhchu Saul hi hmanna tam em em kan tih kha. Bless the Lord O my soul, Praise the Lord O my soul tih te pawh Aw ka nunna Lalpa fak rawh tih nan an hmang. Chuvangin My soul is exceedingly sorrowful even unto death Ka rilru a lungngai em em a thihna khawp hial ni tin Soul chu rilru tih nan te pawh a tulna hunah chuan hman a ni tho. Mahse helai chuan soul a hmanna hi chu helai soul hi chuan Tirhkohte bung hniah hi chuan Isua taksa thlana awm a tawih lo tih nan a hmang. My soul a tih kha. Ka thlarau Seol hnenah i hnutchhiah lo a ti a kha. Soul a kha Isua taksa sawina a ni tlat a ni. Chuvang chuan mithi khua tih hi thlan sawina lo ni chiang khawp mai. Seol hi fakna hla thu te leh poetry anga an sawi chuan Keinin pial lei thuah riat karah chham anga zal kan han ti a. Pial lei thuah riat tak takah tumah ka inphum ngai lo, fit ruk a thuk, fit thum a zauah kan inphum thin. A thuk ber pawl hi fit ruk te a ni, fit ruk kan laih lem loh te pawh a awm thei. Kha kha pial lei thuah riat kan ti tho tho. Chu chu tawngkau chhe, idiom, an ti a. Tawngkam hman dan phung ve mai a ni. Tih hi kan hriat thiam a tha a ni tih kha ni leh mai se langin Pathian thu hi awi duh loh tawp tum tlat chuan hnialna tur hi a tam em em mai a, mahse mah reng reng se tih pawn a tan reng thei a. Amaherawh chu thinlung inngaitlawm taka Pathian thu hi hriat thiam tuma kan zir chuan Bible hmun hrang hranga a sawi dana kha lak kual vek tur a ni a, chuk tuah khawm thlap thlap tur a ni a, ziak pakhatah chauh khan thu tawp siam loh tur a ni. Tin, a context an tih sap tawngin khalai bung khan enge tum tak, khalai paragraph khan enge sawi tum, khalai chang khan enge sawi tum, khalai thu khan enge thlur Tih a kha kan ngaihtuah fo tur a ni. A sawina hrang hrang thil awm thei a nih si vang khan. He laiah hi chuan Saul hian rilru a kawk e. He laiah hi chuan Saul hian mi a kawk e. He laiah hi chuan Saul hian a taksa kha a kawk e. Kha kha kan thliar thiam a ngai. Chu chu ni rightly dividing the word of truth, Pathian thu hi fel taka then fel tur kan tih thin kha. Chuvangin heng thuah hian a ngaithlatute tan pawh a hne awm lutuk tawh dawnin ka hria a, awi tum chuang lo hril hril hi thil sawt lo a ni tirhkoh Paula pawh khan a rem ti lova, chuvangin hemi thuah hi chuan sawi nawn ngai tawh lo turah ka ngai a ni. Hemi zawh hian a thusawi dik lo dang kan rawn ti chhuak leh anga kan rawn sawi fiah sak leh dawn a ni. A ngaithlatute in zavain Lalpan Thlarau Thianghlimin hriatthiamna thinlung thar pe theuh cheu rawh se. Amen. Le a thusawi inkalh tak tak amah leh mah a inkalhna te tlem a zawng han tarlang lei la hei kan sawi tawh hnu hi a ngai leh ngai a rawn sawi leh thin avangin Chu chu han tih nawn leh thin pawh a ngai ve zel a. A thu hi a inkalh nak nak reng a, mihringin thlarau thi thei lo kan nei tih sawi a tum luatna lamah a changin thi thei angin a sawi a, changin thi thei lo angin a sawi a. Tunah hian ama tawng, ama thusawi ngei han ngaithla hmasa leh phawt ilangin chumi hnuah a chhanna Ka rawn sawi dawn a ni. Kan thawk hian oxygen kan hip lut a, kan thawk chhuah hian carbon dioxide kan thaw chhuak a ni. Oxygen kan hip luh leh carbon dioxide kan kan thawk chhuah hi Pathian thaw kha i ti thin a. A mangan thlak deuh a ni. Rannung thaw te, nunna nei zawng zawng thaw te hi kan in ang engmaw a ni. Oxygen kan him lut, hip lut a, carbon dioxide kan thaw chhuak a. Chu oxygen chu mithiam te chuan thing hnah hring te hian min pe a ni. Keini thawk chhuah carbon dioxide hi an nin an tangkai pui an ti a. Heng hi hmuh theih loh a ni a, lei a thi chi, hnuk chah ve leh a thi chi a ni a, mihring thlarau a ni reng reng lo tih hi Kristian chuan hriat a va hun tawh ve aw, thih ve leh boral thin a ni. Lehkha kha a rawn sawi dan chu a ni thin a, heng carbon dioxide te leh oxygen te hi hmuh theih loh a ni a, lei a thi chi hnuk chah ve leh a thi chi a ni a, mihring thlarau ni reng reng lo tih hi Kristian te chuan kan hriat ava hun tawh ve aw, thih ve leh boral thin a ni, khawvel thli mai mai a ni, kan thlarau ruah khawvel thli a ni ve miah lo. Tiin carbon dioxide te chu thi mai mai thei, thih ruala thi mai mai thei tiin an sawi a. Tin heng carbon dioxide te oxygen te hi mihring thlarau tiin in puh ti zawngin min han bei vel thin a ni. Amah leh amah inchhan tir mai ang keini chhan buai vak pawh ngai lo. Khatia a sawi reng lai khan carbon dioxide leh oxygen tunah pawh mihring hi thi mai la, a thi thei lo a rawn ti ve leh dawn. Heng te chu thi thei mai mai, thih rual thi mai mai a ni a tih zawh chiah kha amahin rawn hnial leh mai rawh se keini hnial ngai lovin. Carbon dioxide leh oxygen hi tunah pawh mihring thi mai la a la nung reng. Tuna ka thawk chhuah mek pawh hi kan thlarau a ni lo. Hei hi thlarau emaw in ti tlat kha e khai mitmeng lo zirtirna a ni e. Umm, kha kha sawi dan chu ni. A hma lawkin oxygen, carbon dioxide te hi Kan thaw chhuak a, kan thaw lut a, kan hip lut a, kan thaw chhuak a. Heng hi thli mai mai a ni. Kan thih rual a thi leh mai mai an ti a. Tunah erawh kha chuan carbon dioxide leh oxygen ni tunah pawh mihring thi mai la an nung reng, an thi thei ve lo an ti leh rep rep mai a. Hnial pawh a ngai lo a ni hi chu amah leh amah hi a inhnial tawk reng a ni. A sawi fo tawh hnu a rawn sawi pawr leh thin a, an pui image hi mihring thlarau a ni an tia i lo ngaithla ang aw. An pui image hi mihring thlarau a ni. Pathian anga thi thei lo, chaw mamawh lo, taksa a thih pawh nung zel thei chatuan mi mihring chhungah hian a awm a. Umm. Khatiang khan Pathian anpui, image tih hi mihring thlarau a nia, Pathian ang thi thei lo, chaw mamawh lo, taksa a thih pawha nung zel thei chatuan mi mihring chhungah a awm a ni. An ti ṭiah ṭiah mai ṭhin a nih kha. Chutia sawi hnu lawkah A kar leh lawkah chuan a video dangah engtinge rawn sawi le, keini nial buai pawh a ngai lo, mihring thlarau a thi a rawn ti leh dawn a nia aw, lo ngaithlang. Mihring thlarau a thi, a hma a tih pangngai a ti thei tawh lo. Pathian nena an inzawmna hmelmain a ti chhia. An inzawmna. Tihchhiat a awm khan Pathian thinlungah chuan thi tih puan a ni a. Kha kha sawi thin dan a nia, mihring thlarau a thi ten ti leh chet mai thin a ni, thi thei lo ti thin tu khan. A hma tih pangngai kha ti thei tawh lo. Pathian nena an inzawmna kha hmel mai a tihchhiat sak a. Chuvangin an thi a ni, Pathian thinlungah pawh an ti a. Pathian anga siam, thi thei lo, chaw pawh mamawh lo a tih thin kha a duh hunah hian an thi a ti leh mai thin. Unaupa hi kar hmasa a thusawi te kha tun karah amahna rawn hriat leh zel. Thei an ei atang khan an lungphu a thi lo. An thlarau ber a thi avangin te an ti leh a, i lo ngaithla teng. Thei an ei atang khan an lungphu a thi lo. An thlarau ber a thi avangin Genesis i bungruk chang thumah mihring chu tisa nih avangin ka thlarau chuan ka bei fo lovang. A hma chuan thlarauin a zuk pawl mai. Tunah chuan a thlarau ber kha Pathian lamah a thi avangin sual hnuaiah a awm a. Thlarau a biak chian i lo vangin Bawhchhiat ni pawh khan Adam khaw ngei awm a zuk tih kha Ben hriatin a zuk bet aw ni. Umm kha kha a sawi dan chu a nia. Mihring thlarau Pathian an pui siam thi thei lo, chaw mamawh lo chatuan mi a tih reng lai khan thei a nei khan an lungphu thi lo, an thlarau thi an ti ve leh si ni chu. Pathian anga siam thi thei lo kha a lo thi leh a. Mihring chu tisa ni avangin ka thlarau na bei fo lovang, a ti a. An thih hma kha chuan an thlarauin Pathian a zu pawl thin a. Tunah chuan an thlarau ber kha thih tawh avangin sual hnuaiah an lo awm tawh a, thlarau a biak theih pawh ni tawh lo a. Chuvang chuanin Adam khawi a ngeiawm an tih khan beng hriatna mai maiin a be tawh, an thlarau thi daih tawh an ti mai ni chu. Mangan thlak a ni unaupa zirtirna hi. A hnung zuitute hian in lo lainat lak loh a, a lawmawm lainat zel ro khai. Amaherawhchu Pathian thu ang loa inkaihruaina chu mitdelin mitdel a hruai chuan an pahnihin khuar khrum an tlang tih kha in chanvo tur a ni ang. A mang an thlak a ni. A sawi dang tunah kan lo ngaithla leng a. Aw, lem pakhat na saw piang thar lo, thlarau an neih pawh hre lo te dinhmun a ni. A pahnihna hi mi a lo pian tharin a thlarau kha Pathian a kaih thawh sak a, hei hi nakinah a ni lo, vawiin pian thar ni ah hian a ni. Lehkha kha a zirtir dan chu nia hei milem te nen an tarlang a, a milem te pawh hi lo en ve zel ila, milem pakhat na saw piangthar lo thlarau an neih pawh hre lo te dinhmun a ni a, a pahnihna hi mi a lo pian tharin a thlarau kha Pathianin a kaihthawh sak a tih ni chin a, thi a tia kha Pathian a kaihthawh sak a. Hei hi nakinah a ni lo, vawiinah pianthar nia mihring thlarau thi taksa kha a kaihthawh sak a ni, a ti a nih chu. Thlarau taksa nei thi ta a kha, ruangam nei, pianhmang nei a kha, pianthar niin a kaitho, a ti a ni. Hetia sawi reng lai hian a hnu lawkah a tak spiritual body kha chu thlan atangin An tho leh dawn a ti leh chauh lawi si thin a ni. Ama thusawi ngei i lo ngaithla leng aw. Pic pathum na saw thlarau hlang pian hmang ruang am nei a ni. Tunah la khawih theih loh thaw leh hunah van tirh ko ten Lota te chhungkua an hnuk dawr dawr a, Jakob-a nen pawh zankhuan in buan thei a, khat tianga a tak spiritual body Dik tak nen thlan atangin kan tho dawn a ni. Nichinah khanin pianthar niin an thlarau taksa chu kai tho nakinah a ni lo thawh lehna hi tunah zel a ni. Mahni hun theuh zelah Krista thawhhma hruaitu ni te an ti a. A video dang dangah te khan thawh lehna hi a sawi bo hlauh a, Nakinah a ni lo, vawiinah kan pianthar niin an thlarau thi chu kai tho tawh a ni, thlarau taksain kan tho tawh a ni tih kha a zirtir thin a. Mahse kha tunah khan a pik pathumna chu thlarau pian hmang ruangam nei, tuna la khawih theih loh thawh lehna hunah vantirhko ten Lota te chhungkua an hnuk dawr dawr a, Jakob-a nen pawh zankhua in buan thei ang mai khanin mithi thlarau te kha A tak spiritual body dik tak nen thlan atangin an kai tho leh dawn an ti a nih chu mawle. Thlan atanga thawh lehna sawi bo hlauh tawh a khan thlan atangin kan tho leh dawn an ti ve leh ta a nih chu. An thih ni khan Isua hnen an kal tawh. An thlarau kha vanah a kal tawh a ti reng a. Mahse hei a hma lawkah khan Pianthar niin chu kan thlarau chu kaihthawh a ni tawh nakin a ni dawn lo an ti a. Mahse tun maiah khan a tak tak spiritual body dik tak nen thlan atangin kan tho leh dawn an ti leh chat mai a ni. A khawi ber hi nge maw mi rin tir a tum a thusawi hian aw tih mai hi a awl thin a. Thlan atangin a ti tawh kher lo te an ti leh hnuhnawh a hnu lawkah thlan atangin kan tho leh dawn an ti zo chiah a inthiam leh lo deuh a niang a kar leh ah a thusawi i lo ngaithla leh ang aw kar leh lam a mi. Keini Lalpa lo kal thleng a nungdam a la awm reng a te hian muhil te chu kan lehkhalh tawp lovang a ti. Engvangin thlarau an awm tawh vangin la dam reng te chuan kan lehkhalh dawn lo. Paradis van atanga a rawn hruaia te kha an tho hmasa ang. Khawi atangin? Thlan an ti a inziak tawh lo. Chhan chu thlan hlirah kan awm lo. Tuifinriatah meiah thlan nei lo mi tam tak an awm a. Kawl rama Kristian hmasa ber Adoniram Zatsana te kha tuifinriatah an paih a, thlan a nei reng reng lo. Hei hi a ziak hi en chiang mah ila, thlan atang kher kher a thawh lehna a ni tawh lo. Thuthlung hlui mi chauh kha thlan atanga thawh lehna a ni. Thuthlung thar mi Isua thih hnua thi ho reng reng thlan atanga thawh leh a sawi chuang lo. Aw, kha kha a sawi dan a ni leh ta. Nuih lo pawh hi tumila chang chuan nuih te hi za tlat nia mawle, inhmuhsit lam ni lovin. Thlan atangin kan tho leh ang an tih hnuah van atangin a rawn hruai thla dawn a, an thih ni a kaih thawh tawh te kha. Tichuan a rawn hruai thlang a, an tho leh ang an ti a, khawi atangin kan tho leh ang? Amah leh amah a inzawt a, thlan atangin an ti dawn a, ngam chiah tawh si lo va, thlan atangin a ti kher lo an ti a nih chu. Mithi te thlanah a ni vek kher lo, tui a thi te pawn tam em mai tiin an tang kual kawi vel ta a ni. A mang an thla khawp mai. Mithi thaw lehna thu hi sawi bo an tum ngar ngar a, a bo thei tak tak si lo a, Kristian te thurin ropui ber kan goal a vawr tawp a ni tlat mai hei hi. Kan taksa hi lo tawih tawh mah se, sual in lo ti hmel hemin lo thi tawh mai la. Isua Krista tho leng bawk khan kan tho leh ngei dawn a ni tih rinna hian ringtu tam tak te piantharna nunah lo seng lutin thi thleng a rinawmna an lo neih phah tawh thin a. He khawvel hian ngainep an lo mar tar ngam tawh a ni. Thaw lehna tha leh zual an beisei vang khan. Mahse ni hi chuan Thaw lehna sawi bo an tum thin a, a changin kan tho leh dawn a ti. A changin nakin a thaw lehna a ni lo, kan thih ni hian min kai tho nghal an ti a. A chang leh thlan atangin kan tho leh dawn an ti a. A chang leh thlan atangin a ti tawh kher lo te an ti leh bawk a. Amah leh amah hi kil hnih kil thumah hian a inbei a, thelh a ngai a ni. Chuvangin A thu hi pawm tur ber a awm lo ve. A tawngkam pakhat lo ngaithla leng aw. Mihring thlarau lei hmachhawntu a awm a, hmuh theih miah lovah hian kan van taksa tur kan ke atanga kan lu thlengin kan chhung sawi theih loh kan pawnah tih kawh fuh theih si lovah hian thlarau taksa kan nei a, kan pianthar chiah hian thlarau mi chu A thlarauin a taksa a huai. Kan thih chiah hian kan lei taksa kan tlansan a, thlarau taksa in kan ding chhuak thin a ni. Aw, kha kha sawi dan lo ni leh ta. Kan thih chiah hian thlarau taksa in kan ding chhuak thin a ni. Kan thlarau taksa nei hi kan chhungah tih hleih theih loh, kan pawnah tih hleih theih loh, khawih fuh hleih theih si loah hian taksa neiin a awm a, a ti kan thlarau chu. Chu chu kan thih chiah hian thlarau taksain kan ding chhuak thin an ti leh ta a ni chu. Thlarau taksain kan thih nia kan ding chhuak tawh a tih hnuah khan Nichina sawi hmasakah khan Isua Krista lo kal hunah a tak tak spiritual body in thlan atangin kan tho leh dawn a ni. A ti leh lawih bawk si a. Taksa hi pahnih te hi inneih tir a tum em mi aw unaupa hi tho leh taksa hi thlarau taksa hi pahnih te hi kan nei dawn em mi ang aw a zirtirna hian a buai em em a ni thu lak dana hi khawngaihthlak a ni. A thu hi chhut chian pui lo a ngaithla puat puat ho chuan a tawngkam thiam ah a tawngkam thiamna nal ah khan an tawlh thlu mai thin a. Amah mihring lainatna nen, a thusawi tlawr thiamna nen a bung leh chang leh Bible thu a khuna khan khan zirpui tawh si lo a. Amah tanna nen, khawngaihna nen a sawi apiang mai awi duhna ang kha mihring thinlungah a lo awm ve tawh a. Amaherawhchu a thusawi ngun taka a dik leh dik loh ngaihtuah chunga Bible nena lo en chet chet hi chuan A rapthlak em em mai a, Bible a kalh mai ni lovin amah leh amah pawh a inkalh rep rep mai a ni. Buaithlak tak a ni. Chuvain tunah pawh khan khatiang khan an sawi thei ta kha a ni a, kan thih chiahin thlarau taksain kan ding chhuak tawh, kan ding chhuak thin a ni an ti mai ni. A hma thu te nen khan a inmil thei tawh lo khang te kha. Nakin a Isua Krista lo kal hnuah thlarau taksain kan ding chhuak dawn a ti te nen khan a invaw thlu tlat, a pawm zawk tur kan hre thei lo. Chu chu ni, ama thusawi dang ngaithla leh lawk ang aw, hei kan zo tep tawh e. Chuvangin thlan atangin thlan nei lo an tho thei lo hrim hrim. Tin, thlan an awm tawh lo bawk. Thuthlung thar mi mi piang thar te thlan an awm tawh lo. A hnenah Paradisa a ang chhungah an chawl a ni. Tichuan, a la hmuh theih rih loh. A rawn hruai thlak hunah hmuh theihin an ding chhuak hmasa ang, an tho hmasa ang tih mai a ni zawk e. Khang tiang khanin tlawr zet mai khan an sermon leh mai a, Thuthlung thar mi piang thar te thlan an awm tawh lo te ti. A hnenah Paradis ah a ang chhung an chawl a ni te khan ti a. Tichuan la hmuh thei rih loh. Amaherawh chu Isua Krista lo kal hun a rawn hruai thlang a. Hmuh thei taksain an ding chhuak ang, an tho hmasa ang Ten ti ve leh tawp mai a ni. Khawi tangin nge mawn thawh hmasak dawn le? Kan thih niin thlarau lam taksan kan ding chhuak tawh a ti bawk si. Tuna Lal Isua Krista a lo kal niin mithi thlarau te kha rawn hruai thlang a, hmuh thei taksain kan ding chhuak ang an ti leh si a. Ti reng reng hian a thusawi hrang hrang hi han bel chiang ilangin a hma thla hmasa sawi te kha tun thla an hnial kal leh a, nikum August thla sawi te kha tun kum March thla khan an kalh leh a, khatiang reng reng khan a thusawi pakhat te han ngaithla leh hram ila. Lem pathumna hi Lazara a thia Abraham a ang chhunga lut kha Tirhkoh Paula'n a pian thar a, Korinthon hnih bung 12 chang hnih chang nga a a sawi kha. Mi chu tiang chu ka chhuang ang van thumna paradis-i a awm khi tiin a thlarau hi person a nih zia a sawi a ni. Thlarau hian taksa a nei a, pianhmang a nei a, person a ni a. Tunah chuan a la khawih thei lo. Thaw leh hunah a ngel te angin khawih theih taksa kan nei ang. Tiang khan thlarau taksa kan nei a ti ti reng lai khan thaw leh hunah a ngel te angin thlarau taksa in kan ding chhuak dawn. An ti leh thawh lehna awm lo ti ti bawk siin kan thih ni hi kan thawh leh ni ni thawhhma hruaitu Isua Krista kan nei mitin mahni hun theuh zelah a tih reng lai khan thawh leh niah khawi thei taksa kan nei dawn te an ti leh mai thin a ni. Chuvang chuan Unaupa thusawi hi a buai em em a, a thusawi lai ka nen te hian a tak tak chuan ka lainatna hi lo chhuak leh thin. A tang laklawh tawh si, a vawk awk tan laklawh tawh si, mipui hmaah, a hote hmaah tlawm zawk anga lan hreh siin sawi hnuhnung zawk, arpa chanchang zawk nih tumna nen Ṭanfung maksak pui pui a dap kual a dap kual mai a. Hemi zawha kan la rawn sawi zel tur te hi a nawi sawt khawp mai a ṭanna hi in lo ngaithla leng a. Tun ṭum erawh chuan hei hi kan han duh tawk phawt anga kan la chhan kim loh ho zawng kan chhan zawh hma hma rawn vawm thlen leh zung zung ho a hi kan rawn ti chhuak leh dawn a. Chu chu min lo thlir sak leng a, hei hi thlarau lam thil tak tak a ni a, chatuan nunna leh chatuan thihna hriltu tak meuh meuh a nih avangin he subject hi a pawimawh a. Chuvangin ning lovin tawngtaina nen in lo ngai thla zel dawn nia. Amah leh amah inhnial khawpa a awm hi i tawngtai pui hlawm ang u khai. Kan zavaiin unaupa Rohminglian atan hian i tawngtai ang u. Kei pawh hei nitin tih thei deuh thaw hi a tan ka tawngtai a, nitin ka tih chuan ka lo sawi sual ang tih ka hlau a, nitina ka lo tih loh palh ni te lo awm thei a ka hre chiang lo a. Chutiang chuan Pathianin keimah min hmangaih ang bawkin nangmah a hmangaih ang bawk chein kan zavai min hmangaih ang bawkin kan unaupa Rohminglian hi a hmangaih ve tho. Heti em em a hruaisual a lo ni leh mitti deltu a lo awm a hi a mitti deltu hi lak kian a nih theihna turin i dilpui mawlh mawlh ang u khai tiin kan chah tel duh bawk cheu ni e. Lalpan in zain malsawm cheu rawh se. Amen.